Tuna kan entir ve leh atanah chuanin electronic lampang thil hrim hrim hmanga sound lo rik chhuah theih dan chungchang tawi tein kan entir ve leh thung anga amaherawh chu tawi te han tih khan tawi lutuk thei lo mai thei a minute sawm chuang deuh chu ni leh ngei ngai turah ngai langin sound lampang chi hrim hrim hi eh Ri thei tur chuan alternating current a ni ngai a, DC current ah chuanin a ri chhunzawm ve thei lo ni. Vawikhat ah kan han join zawk chhung te chauh kha a ri a siam a, chutiang bak chu a ri thei ngai lo ni. Chuvang chuanin engvangin nge sound kan tih hi ri tluang reng tura a kal reng thei ang kan tih chuanin magnetic field a siam dana kha wave kan tih ang chi a phone emaw a khur emaw kha a awm a ngai ni. Tunah hian tah hianin line ka pe lut sa hei. Hei hi hei sound speaker a nia. Watt 15 nia, 4 ohms a nia. Heti mai hi chuan bass hi hriat tham ah ni lutuk lo deuh a box awm loh chuanin alternating current lampang chi AC lut lo a DC volt a luh a a awm dan kan en ve thung. Hei kan thlawn phawt ang a. Ka thlawn daih rih a, chuan hei battery a nia a sound huat loh tawk lek 9 volt battery ampere sang lutuk lo hi kan hmang rih phawt ang a, eh tiang kan tawt zum chhunzawm dawn ni. Hei DC heng battery hrim hrim hi chu DC an ni tak hrim hrim a, tian sound ah hianin volt ka pe lut dawn ni DC current kha. A ri chu kan hriam aw. Heti hianin kan tawt zawm tawp anga tin a inzawt ngar ngar mai a ni. A rik chu a ri ve ṭek na a ri chhunzawm thei tawh lo a ni. A chhan chu a khur a awm ve lo vangin hei hi a inhip ngawr ngawr mai a ni helaiah hian. Tichuan hetia ka tih chet reng hi chuan a ri cher cher reng ang. Aw a ri kha kan hre phak em aw. Hetia ka tih khur chiah hianin a wave a in alternate kan tih ang kha a entir ta a ni. Umm kha kha a ri chhunzawm zel thei tur chuan khur wave a awm a ngai tih a entir a ni. Hetiang speaker ah hian ka sawi lan tel mai mai duh chu helai kiar lai hi a awm loh chuan a ri thei lo turah kan ngai thin a amaherawhchu chutiang lam a ni lova helaiah hianin kan a bel phui nih loh chuanin a chhungah khuan coil aw ih copper coil a invet kual a. Chutah chuanin bawlhhlawh luh kha chuanin a ri a tawt anga a ri tha thei dawn lo a ni. Hei hi a speaker hi eh heti hian a chung leh hnuai hian tin a che tawn zak zak thei tur a ni. Hemi puan a zir hian a thum that leh that loh te, a ri chan leh cha soft ang chi te kha a hril em em a. Helai sir tlang kualah hian ih thil rubber lampang chi chhe mai thei lo tur a han chet tawn deuh hlek pawh a danglam ve thei lo tur vuah vek a ni a. Chuan hei hi magnet he magnet hi a lai a kua kinah kan entir anga a video pangngai a hrilhfiahna tah chuan a hriat turah ngai langin chuan sound hrim hrim hi kan sawi lan tel leh duh pakhat chu A coil-in ve tan tirna chiah a hi negative a ni thin a, a tawpna positive a ni thin ni. Chuvang chuan sound ah hianin positive, negative an ziak thlap vek zel a ni. Helai hi ziak a lo reh deuh hlek tawh a. Sound pakhat ah chuanin positive, negative hi a pawi lo ti let ling pawh ni ila pawi chuang lo va. Sound pahnih ang chi a nih tawh chuanin a positive, negative kha a dik thlap loh chuanin a bass kal dana kha a inpawt tawn ih buai ang khan awm ve thei a, a rik tur ang a ri tha thei lo thin a ni. Tichuan negative leh negative, positive leh positive khati anga thlunzawm thin hrim hrim tur a ni. Hei pawimawh lutuk ringawt mai a ni. Tin, a ni lo zawnga a luh khan lehlam panga a. Watt a base kan ti dawn mi khatiang ampere rawn kal a watt rawn kal a kha pakhat zawk a dik lo zawk kan ti dawn mi kha khanin a tuar thin a. Speaker coil hi hu ni dang aiin a sa chak thei ve bawk thin ni. Tum khatah pakhat chauh zel chu ni se kan sawi ang khan thil pawh engmah awm lo a, pahnih kan thlun zawm dawn nih chuan kha kha thil pawimawh em em mai a ni a. Tin, ih parallel a positive leh positive, negative leh negative thlun zawm a tul chuanin Thei hram chuanin speaker hi a uat in ang, awm sin ang ah thlun zawm a, chutianga tih thlap chu ni sela duhawm a, marawh chu i tih dik deuh thlap chu a har ve hrim hrip a, kan hmanraw neih ten a zir thin loh vangin. Aw chuan hemi a lai kiar hi ti hian lo thep thla pawh ni se evah pawina awm chuang lo a ni. Marawh chu a nalh lo ve deuh a tih kha a ni mai a. Kan kher chhuak ve leh hrim hrim anga tinalh timawi khai tu ata tunah hianin music ka play laia woofer animation sound ka play a volume hi kan pe ring chin anga hei hi a audio line atanga signal rawn kal dan a rawn pek chhuah dan ang ang khanin helai a puan a hi a che nasa in a che nasa lo mai mai a ni. Hmun deuhin lo en chin la kan pe ring chin anga aw. Kan hrethiam ang chu maw. Umm tikhan he khulai khu sawi ang khan a chung leh hnuai hi Spring ang thlata tlapa a awm angai ni. A inper let a, a phut zeih zeih thei lo chuanin a dik thei lo ni. Aw. A chhungah khuanin copper coil a invet kual a, khumi a khu eh hemi magnet chhung kualah leh a lai center ah tak hianin hemi thir hemi thir a tak hi a lawr chho a, chumi inkar leh hemi magnet sir kual inkarah tak chuan a coil a chu awm thin a. Khami Koila kha a tlum luh thuk lutuk chuan a base a ri tha thei lo te pawh an awm thei a, tin a chhuah lutukin a base a ri tha thei lo bawk a, a ri a rik dana kha a tawk lai tak kha a awm ve a ni. Fit thiam a ngai ve a hranpa kan siam dawn a, kan fit dawn a nih chuan khatiang te te kha eh volume pek ren viau pawh a ring thei miah lo kha a awm avangin a Koila khu fit fuh em fit fuh awm bik em em bawk a ni. Kan sawi tawh thin ang khanin engvangin nge sound speaker kan tih ho te hi a lo rik thei kan tih chuanin alternating current a rawn pek chhuah vang a ni. Alternating current a sound hi a rawn chhuah loh chuan a ri thei lo hrim hrim a ni. IC te a kanin engvangin nge A rawn rik chhuah theih loh thin kan tih chuanin eh kha IC a kha volt hemi sound line hian volt rawn pe chhuak tho si a, DC current a eh a kal tak tlat avang te pawn a ri thei lo thin a, chuti ang ah phei chuan speaker hi a ngaihtuah em em thin a, khami volt kha direct in DC in khur ve tawh bawk si lo khan a luh avangin eh speaker coil te pawh hi a kang duh em em thin a ni. Tin, a volt pe chhuak lo hrim hrim pawn a awm ve thei tho bawk a. A then hi chu khami IC te transistor te lo chhiat khanin ih AC a alternate a a in hnathawk thin a kha ih a chawlh tak avangin sound kha pe a rik chhuah tir thei ta lo thin bawk a ni. Heti laia alternating current rawn kal lutin a magnetic field a siam leh hemi magnet ni sa Ih ina magnetic field a siam inhal taka kha a rawn ri chhuak a ni mai a, an inhal vang a rawn ri chhuak thei kha a ni. Magnetic field charge in ang lo ina a rawn rik chhuah tir a ni ber a ni chu awmzia chuan khaia chiang han sawifiah dan chu ka thiam chiah lo va. Sound a rik chhuah thei hrim hrim dawn chuanin alternating current a nih ngei ngei a ngai ni. Chuan engvangin nge speaker hi a uat hniam leh sang te lo awm theih tih kha kan sawi ve leng a, hemi magnet hi lian pui lo ni ta se chutiangah chuanin magnet a len chuanin a uat sang ih a uat sang deuh pawh a lo cover kan lo ti dawn a mi a lo ih thuhnun hneh bik dawn a ni. Heti lai a khawilah khuanin A uat sang turin lo siam ringawt pawh ila, Helai magnet ah hi a chak si loh chuanin a hemi a coil ina a uat sang tura eh hna thaw kha awmzia awm lo ve thei bawk a ni. Tichuan helai leh he lampang coil leh helai magnet ah hi a in balance a balance thei ang berah a kal ve zel a ngai a ni. A uat sang tur chuan khuti laia chhunga coil a kha eh a coil hraw deuh hlek a nih khan a uat a sang mai ta. Tin eh a in veh kual a in tan a kha a sei ve deuh zel te pawh a ngai a. Chuvang chuanin khami magnetic field siam kha a len a nat tham tawh avangin heti lai magnet pawh hi a len a lo ngai ta thin a. Chu chu a uat sang kan tih tak chu a ni. A uat sang tak tak chinah chuanin a rawn vawrh chhuaktu eh IC te transistor te ih a power lak luhna eh a rawn back up tu a kha a chak tham loh phei chuanin a base hi a ri tha thei lo thin a, a thenah phei chuan ri chher te te pawhin a ri awl em em bawk a ni. A uat hniam kan tih ho chu helai magnet chak lo deuh leh helai a coil sin deuh te pawh a ni ve leh a, eh khatiang te te khanin a uat san leh san lohna a rin leh rin lohna chu heti lai coil leh heti lai te pawh an hrilh em em a ni. Tichuan sound hi a lo rik rin a, a base te pawh rawn kal nat a, a rik vut vut hianin current a load na power hmang na tih te pawh kha hre leh ta ila eh power hniam tham ang chiah chuan a base te pawh hi nichina kan sawi ang khan a ri tha thei lo thin a ni. Chuvang chuan a base hian power a load na em em mai a, eh sound system uat sang tham tak takah phei chuanin eh power supply normal tha tak lo leh eh a uat sang deuh loh ah phei chuanin sound hi a hman hleih theih loh thin a ni. Kan electric chhit eh mimal ina kan han chhit ang chi te leh a veng ina kan han chhit ai te pawh lawt na daih zawkin sound ah hi bass a rik tak tak chuan hna thawk thei a ni. Chuan pawimawh leh pakhat ka sawi tel leh duh chu hei heti lai hianin eh a line a coil a supply lutu Hei wire pahnih a awm thin a ni. Hei hi wire pangngai a zawm tawp chi a ni ve lo a ni. Nichina kan sawi ang khanin hei hei ti hianin aw khatiang kha an chet dan an phut dan a nia music leh eng emaw alternate deuh chi thil ri khur vak ang chi ang te. Nih base a rawn rik vak vak te khanin a rim em em mai ni. Tawng pangai tawng satliah ang chi leh music tel lova zai mar satliah ang chi ah te a rim chuang a rim lo a, amaherawh chu khatiang a base a rawn rik tel ang chi ah te khur ang chi a a rawn awm vak khan helai hi a phe nasa ta em em mai ni. A tliak duh a, a bung duh em em a, helai uaira hi a fei thei ang ber hman a ni thin a. Tin a dul deuh hlek an chet deuh hlek pawh a dul ih mar mar lo tur ang hisap kha a ngai leh a. Kei chuan ka siam hi chuan ka hman thin dan hi chuanin ih copper coil sin deuh mai heng ho hi zai khat pawh hmang lovin ih zai engmaw zat zai sawmhnih sawmthum bawr vel deuh thaw han thuah pawh a he la lian lutuk lo la sawi tha nak si ang kha khatiang te kha ka hmang thin a a tlo bik deuh hlek a wire zai coil pangngai ang chi a a zai a tih avanga khatiang han zawm ngawt zai hnih khat vel chauh a han tih chi kha a ni lo a a zai tam kha a pawimawh em em mai ni a nih loh chuanin a chat zung zung dawn a ni. Aw khatiang kha engvangin nge sound speaker atanga ri a lo chhuah thei a, ri chhuak thei turin eng vawl nge a mamawh tih te kan hre thei a kan hre ta a. Tuna kan han sawi tang khanin kan speaker kan sound System ang chi te pawh ni sela, a tlo theih dan tur te, a fit dan tur te pawh tlem azawng kan han sawi tel ta a, a tlangpui chu kan hre thei tawh mai awm e.